Pastor zerin ramhuai aphur he thil hi thil thleng phua chop ni lo atak nge ya thleng ania zo fia thei khopa thu chiang le dot phua chop ni lo ani kum sang ni paruk December ania lung lei veng pakhata tlangwal laka thil thleng ani ahming le ni nero thup ani Christmas roi che ni ania Mizoram khua veng sang Christmas roi che turin mitin ein bot saya tlangwal mon ke mero aizo lampan turin ein bot sai mek thum tlangwal mon ke mahi pathian thuzirna lama Bachelor of Divinity BD kan ti zirzo ania pastor ni mai tura in bot sai ani ma se zirna sang zo zom adu awangin phai lama zom atuma phai lama admission ati na ten ti fel nga ya ti an ko thut awangin lo thei loin December ni som ti paruka lung lei atangin aizol apan angai ani ama soidanin lung lei atangin aizol panin jing lamdar riat vela ka chuaka Christmas roi che ni ani awangin konglaka lir thei to tur an om meulo are tlok ani heti lai hian tuna aizol le lung lei Walbing Road kan ti hi om lova aizol kaldon chuan kong hlui lam dita sir chip lampunga hian tlan angai thina athui khop meya akwala anileng deu thoin aizol kal angai thin ani ka bike khi Pulsar 180 sang ni le pali model ania ahun lai chuan nalve tok tak ani ka pain BD ka zirzo na min lei ania thanga pokala kol thlenglo tluang takin ka bike chuan aizol lampanin katlan zela khua ka tlan tlanga mihring hmu turan om zo ti lo chu mihring hmu turan khat leya a kho har thak le mei chhundar som pani le chan ve vela chuan sir chip ka thlenga sir chip ka pel deuh chia ti chia tlang kalu trep tia hian ka bike ke chu a thep tatlat maya ka han en chu perek kalo rap alo nia thep deuh chungin chingchip khua ka tlan thleng luya chingchip khua chuan mi an lo tlem khop maya kholaya tlangwal lo om pakhat chu motor ka siam na om le om lo ka zota ani chuan veng top lampanga sawn om thu min hrila ti chuan ama han biak po dan te ka han zonga rei fe ka nga nu chuan dor hong tu chuan buang faran hian kong chak lampang atang chuan arun chuk thla ka bike ke chu min han siam saka ahman mo lo kher mai ke ero karil ru ahman mo tak ka zet to buang chang in han siama katan han nor lui arem si lo ti chuan min siam zo sakta ka sana ka han ena chahnulam dar ni ari der to mai ti chuan man mo takin katlan wanga tlai dar nga vela chuan selling khua ka thleng do ta selling ka thlen chuan khua athim ani tho thang to a kola ani aliam don ruai to a sen phuai mai selling a kariak mai don nge ti ya karil ru ka ngai to alai chuan selling a chung khat nai vai chutianga chopchil ka hanlu mai na tur kan nei lo ti ka hria chu ba ka mi pa ka nia zan lau awanga han riangot chu ka ngai dan ani lo chu wangin aizol chu ban ngei ka tuma zan poni se ka bai ka lain fit tha a headlight ta tha har sat na om lo chu wangin tluang takin ka thleng thawang ka ti ani ti chuan katlan ta zela selling khua ka pel tha khua athim ani ta mai tuna riang vaite run Samaritan kan ti so ka pel tha zela thui deuh hlek ka pel tha to tia chuan kong sira mai che pakhat hian min lo phar tatlat mai ka man mo chu thu hran tunang zana mai chia khodaya mania alo om chu makati em maya kading talo ma se maktak main athang loka min lo phar le ani chu mole din katum to lo bura din reng katum to lo na in min man tran to ani ti ka hria ka hmul thi te ron ding tran
ma se mak lutukin ka in rin ma in ka bai ka chuan ka hnunga aron chuang dia mole soi ngai na ka hrelo ka thawa min mana ka taksa aron dep ngai thatu du tak mithi thak taksa le minung taksa in de hian minung taksa tan chuan hriat ran lo thei lo ani avot ria ya ngai no beina renga om lo achi bai om em ani rengot asamin min la zel le ngala ril ruin he ka mai che phur hi minung ani ho lo mei ka ti ngal ril ruwa soi ka ni ya a hriat pawh ka ring lo ma se mak tak mai ril ruwa ka soi chu a hre thei nge mani ni mi thi ka ni a lom a ron ti tamei kum thum liam ta khan helai hmuna hian motor accident wangin ka thia a ron ti ta ka hlau thonga ka tha a khura ka thawa min mana ka bul thi adinga ka hlau ani thei to pin ka tong traya ril ru tong trai na in ka beya min kal san turin ka dil ngat mai ani ama la chuan min ron si ya avot thlor mai bok si mithirim anam mithirim chu ka sei fiat hiam lo ma se abul om chuan hai thei ani si lo ti chuan chu nula chuan a thi dan te chu min hrilta a kum thum liam ta khan helai konga hian motor accident awanga a thi thu te khovel ala thak lel em thu te min hrila zirlai alo nia azirna azo trep to alo nia chung azirlai a be sham te chu zo alo chak em maya khovela ti tur tam takala nei thu te min hrila ka khongai angrang viau na in ka hlo na na sat jok wangin han hnem ngai na poka hrelowa tong poka tong chuak ngam lo ani ber ti chuan kami phur chuan min beta zela ti hian helai kong sir kan accident na bula hian ka lo dinga ka thei dan le rem hria dan angin mihring laka in lar dan ka zong ani ati mak tak mai chu nula lian lo tak ani ti ka hre thaya selling le tui rial in car a hun laya mizoram kong thaber pola khan ka bike Pulsar 180 thar vervor thanga vel chau kalaman khan number 1 in chuk zong in apot zo thamang lo nia mole ka bike kha arile thot thina ari dan chu mak takani achang chuan aron thole hok thina a thorim chu chi bai om tak ani arim adang si avot nguai mei bok si nen karil ruin ka tong trai thamol mol zela a chan chin min hril zel boka chuti chuan chuk zong in kan tlan thla zela tui khur hlu kan lo nei ta hle mai ti chuan khodai kan thleng tamaya khuwa kan lu don chuan ta hian ka chuk san ri phot mayang chemin ti ya tui khur hlu than mol bula chuan min chuk san ta a zan dar riat vel ania tui khur hlu kho chunga mun then khata mi then khat hian meilum an lo aya an zinga chuan dina ka thil ton le ka hlau zia te chu hril ngal mol mai ka duwa an khua ria mai te ka duwa ma se mi pa kania bidi zir zo chau kania pathian mi inti kani ve sia katan aza thak a ka ngaya ka sei chuak ngam si lo tlo ma kalak mawangin ram huai phur ni in soi kha ka hre ani hre tak chungin katlan tlang ta a tui rial ka thleng thla air fill peng ka thleng chawa in om lo na chin ka thleng chho zela ka hmuleang ti ka hlau tak zet kong ko ya baikin angil zonga a chhun tur chia chu a koila ya chuan sam thla nguangin min lo phar le ani chumole ka hlau le shom ka tilutuk hi ka tiril a khura ma se ti ngai na dang om si lo din lo khan om zia om lo ti ka hriat chian awangin tlan tlang lui poka tum to chuang lowa ka ding ta a ma se mak tak mai chu ka sira ding ni si kha aron chuan kai lai reng ka hrelo
kal ro le min tia chho zong ani to chungin mak tak maiin ka bike chuan a zo ta hle mai si a mi hring phur lawang vel hi kani ti chuan kan tlan zela a chunga thil theng le khovel angai zia te min hril zela thei to pin ka tong trai zela ti chuan aizol kan lut don ta aizol dai khwal zin tong trai na kan ti thin sumo le motor dang an zin dona an tong trai na thin bul so kan thleng ta a kan pel chawa lung la tu hoin lung an lak na thin kwari so kan thlenga heta hian ka chuk ange atita a kong chak kham ania kong thlang kham ani amak ngei mai ti chuan a chuk ta a ka bike chuan chak takin ka tlan hna la ma se mak tak maiin thui lo te ka tlan ti hian ka bike chu a thi le tatlat mai ka bike se glass a ka han ena a lo la ding reng chu ni in mak ka ti khop mai ka bike chu ka han tlo thina anung thei reng lo mai a ma se ka bike se glass a chuan ka han en le a alo om to lo ama ka hmulo chia ti chuan ka bike chu ka han tlo a ol sam te in anung le mai si mak ka ti em mai a hre om ka ti em mai ani ti chuan chak takat lan zelin aizol ka luta aizola chaltlang venga ka pate te ina ka luta ka pate anu pui chuan i chawem i rila tramem in bol ngal te duem min lo ti a katlai chan te chu ka hrila ani chuan in bualanga chaw te eyanga i chawom mei emu mei don nia min lo ti a min bemol mol chung po chuan ka lo hre mu mal ho lo mai a ngun taka min lo en tu ka pate a chuan a lo hre thiam em mai a ka hmel dang vek te le ka hmela hlau hmel lang chu an room a min lu pui hna la thilom dan min zota ka hmela hlau na le hre om ti na alan chian awang le ka hmel chu a dan deuh bul awangin hei thei ani si lo thei loin ka hril ta a tu ma hril lo turin ka nge na ti chuan atuka phai lama ka liam thlata a phai lama chuan ka tluang khop mai a ti tur chu lang zong te tluang takin ka ti zo theia chuti hnuah chuan aizol ka lo chuak chho le ta a aizol atang chuan thian ka nei da thunga ka hawlam chu kanin zui phaya tluang takin lunglei kan thlenga ma se lunglei ka thlen khan thilmak a lo thleng le ta ka pate ya khan ka chung te bula ka thil ton chu a lo soi ni in lunglei kan ina chuan in ka ho thleng chu in khat deuh thaw in mi an lo om chu ni in ram huai ka phur thu khan lunglei a lo chia the zawa in sang an lo soya min kom chiang duin chen rual tha te le min hrengai lem lo te pon lo leng khat vek maya in ka lut chu ka zak em maya pathian thuzir zo ka ni ya chu mai ba ka pathian rong bol turin pe ka ni ya khatianga ka chunga thu thang lo om le ram huai phuranga ka han thang ta mai kha hre om ka ti a za thak ka ti ani chu mai chu ala ni lawa ram huain min ti boi kha za thak ka ti em maya ram huai chau thei le ngam thei turang zia za nga ka han om mei kha hreom ka ti ani ka chung te chuan min zot thina ka hmu dan te min zota tak ani em te an ti a min zot chua phet an tum thin ma se eng ma soi ka tum lo bur ka ngoi tlata ka ngoi ngata ina ka in khung char mai ani hun akal le dewa mizorama chanchin bular tak te hian ka thil ton dan te ka hmu dan te an chanchin bukal tanga min interview tumin min lo pan thina ma se soi ka tum lawa interview na alan ka tum hek lo aza thak ka tia a hre om ka tia chuwangin ina ka tom tlok mai ani he thil theng hian hun rei tak chung chu ka ngai tua na le ka ril ruwa thil thalo tak aron thlen thina kanuna ngong thalo tak
a nei thin a ma se Pathian hnenah ka in hlan a ama puina in ro pui takin ka ril ru a ngei tu na thalo awm te chu nih a lo ni ta ani.